A nih leh, thian kan ni thei angem? Inkawm ila. Min kawm duh tak tak lovang, ka hre vek. I hre vek lo tawp a nih chu, ka kawm duh tak tak che lawm. Min kalsan zawk rawh. Timaw, min kawm ve duh lo tihna a mi? Chutiang pawh ni lo. A nih chuan i bulah hian ka lo thu ve thei angem? I thut duh leh duh loh te chu i thu thu alawm, helai hi ka ram a ni hleinem. A nih chuan i ram a ni lo bawk a ka lo thu ve ania aw, min ngei lovang che tiraw? Kimkim. Umm, enge a ni? Min kawm duh ve tak tak a mi? Umm, teh reng mai. Mahse kei chu Kimkim i i kei chu i i Zuzuar i i Zuzuar fa ka ni ve bawk sia i min kawm tha duh tak tak pawh ka ring lo. Thiante chu thian an nia, thian kawm duh bik nei leh nei loh hi a nin a phal lo a, tu pawh min kawm duh tu chu kawm fak tur a ti a, chuan tumah hmuhsit nei loh tur min ti. Tichuan, i i hrethiam em? A tha em? Umm, ka van lawm, i nu chu van fel awm em em. Umm, a nu chu fel lutuk, kan inah haw lo leng la, kan inah i thingpui te lo in ve la, a nu in maw thingpui siam tui thei lutuk, a chang chuanin chhunah hian chathing te min kan sak thin a, tichuan puar deuhin ka ei thin. Mahse, Kimkim i nu in i min kawm hi a phal tak tak ang maw? Aw teh reng mai ka sawi tawh kha a nu in tu pawh kawm vek tur a ti alawm, haw lo kal rawh lo leng rawh. Awle. Ka pa, i inthlahrung miah suh aw, a nu chuan an tin mah ti lo ang che. Awle Kimkim, i sawi ang chu a nih ngei ka beisei. Eng mi pawh ni ila, Pathianin min hmangaihna a in ang vek. Amaherawh chu Pathian thu erawh kan awi a, kan nu leh pa te thu pawh kan awi erawh a ngai a, kan u te thu pawh. Kim Kim, i tan chuan sawi a awlsam pawh ni mai thei, ka tan chuan ka tiang thu sawi ka chu vana rah ang a ni. Ngati maw ka pa? Kan chhungkaw khawsak nen a inmil ve lo ve. Veng thlang zuzuar fapa Kapa leh Kimkimi te ni maw? Inkawm awm teh teh hian a inkawm a. A dik chiah. Kei chu a nu in zuzuar fa te kawm a phal lo reng reng. Kei pawh. Inkawm tur dik tak an inkawm a nih chu. An nula tlangval hunah an la inngaizawng hrim hrim. An thik awm loh dun ve chiang e. A dik chiah. Bakah tumah an kawm tha peih lo ve ve a, chutia an lo inkawm ta saw a lawmawm lawmpui hle zawk turah ka ngai. Kim Kim, ka pa, a tui in ti em? Aw, Api, a tui ka ti lutuk, chuan ka lawm e aw. A lawmawm e, i lo leng ziah dawn nia aw. Api, ni dangah pawh lo len i phal tak tak maw? E, teh reng mai ka pa, i lo len duh phawt chuan i lo leng ziah thin dawn nia aw. Umm, ka lo leng ziah ang. Tikhan lo inkawm ula, huanah kan kal lawk ang e kawmthlang maiah sawn aw. Awle Api. Kim Kim, i nu chu i sawi ang chiah, a van fel tak. Umm, a nu chu fel lutuk chuan maw a thil phal bawk sia. I nu ang nu nei ve ka chak e, i i nu anga fel deuh, Pathian thu awi deuh, Pathian ṭih mi nei ve ka chak e. Ni e, ka van nei ngawt asin, ka pa. Nang pawh i nu leh pa ten maw zu an zawrh loh hunah chuanin nuam i ti ngawt ang. Chuvang chuanin an zawrh tawh loh nan kan tawngtai thin dawn nia aw. Awle, ka lawm ngawt ang. Ka pa, kawt zawlah infiam mai mai i duh em? Aw duh e. Ka pa lo dawng chat rawh aw. Awle. Ka dawng e, ka dawng e. I van thiam em, lo vur let rawh le. Awle, in ring em? Aw, ring e. Pek ve tawh thung ila. Awle.